Sinin chân na chuan mei chemo kor ha chu alo langa chu nu chuan li jing jaw hi ka du in ka achil em a kumsom chuang lai a fan ka ni to vanei thak takin mitam takara vanei falin vo in hian kan in nei don ta a ati a aril ru chuan alo ngai to a ahma a mi pachalo ve tak chu panin ani chuan akutalo von saka a hlim hmel hle mahse a hmel chu ron in thlakin a hlim hmel chu lau thawng hmelin a ron thlaka a pasal jing jaw chuan aluwa vuanin tuya a hnim tamai su Qianqian tia kawin shemhuna kalo lo ma che ti pa in alu chu ala chhuaka Qianqian po chuan nang hi sakolini ti in alo talve jing jaw chuan huat mel takanam sonin nang hian engtiang fakawin nge min a chela min nei theinan ka u naw nu mi ruain ikit nap tira ipong swatir boka chu mai du tok lawin I that boka ni alo ti mahse Qianqian chuan tati ani lawe I u naw nu nen khan min mana ama khan min kidnap tu te kha ati thin rima chu wanga ni a chunga khatyang kha a thlen alo ti ve a ring du si lawa chhuata nam tlu in do soi su min nei chan kan ti hlo tlingang ati a pom tho atum alo chang ve tlata mahse pom luin ba tapa tui oma chuan a thelu ta lau thong hle in Qianqian pon top turin a nge na mahse ani chuan top du lawin kanin nei zan hun sha jeng nan kan record bokang ti in a record ta ba tapa om Qianqian chu panin a korte chu a du lo chung phel sakin a swa lui ta zui bok anzo nu chuan in ha tha in anaute pani chuan Qianqian chu an lo mani enge ka chunga ti tum ti in alo hlau le to hle a jing jaw chuan inga ma alo ngai lo zui Qianqian chu mun chop thim dewa thelu tin sazu alo om cheu boka a hlau hle ngai damadil chul to a thiam lo nimya lawa po chuan mahse jing jaw chuan za ngai na alan tir du der si law a shom thei ang berin inun hi ka siam don ani ati bau mai si a mi ada na ada lutin a omte chuan an soi sa a an tir thei le a en kol tu te la chuan thi si lawin shom takin an lo soi sa bok jing jaw ma a chuan akut te chu an tina a pui turin a ti lom loma I u naw nu kha ka tha ani lo tak tak ania ti in angen lom loma khonga ya chet la ka han tum chuan abul me chha chuan lo shilin ngai thlasu ama wang hian I u naw nu kha athi sin an soi sak lai khan khonga ina an lan tir do nem ni alo ti a chu wang chuan te thin rim le zwalin jing jaw chuan a soi sa tu te hne na chuan a aina a soi sa turin alo ti Qianqian chuan tinge min tha zok mai lo a shom mai ti in ana tilutuk chu ni kho she lawin om ta nge nge a an omna damdo in ni om taka chuan an lo endika ultrasound lo ti in an han en chu naute alo pai ring maya jing jawan va shil ngal awa thlen chuan Qianqian chuan a ke wanin ngai damalo di le ngal chiam anaute wangtal po apui turin ati a khonga yin min kaltir sham ro ti ma se jing jaw chuan he naute pian po la piang lo hi enga tan ma ka ti lawe ti in paisa ka awole ta ngala ka u naw nu po kha isoi sakla in na asia a I tha khan nun na achana sin chuan khatyang chia kha inaute pai chunga hian ka ti don ani ati chuan ti lo turin angen lom loma I u naw nu kha ka tha ani law khonga in min ring sham ro ti ma se a ring do si law doctor te ho hne na chuan naute chu ti ta tur chuan ati a chwa san Qianqian chu a chap twar twara pona thlen thleng chuan a chap tho mala sha ta wang chuan khongai vele dewin atlan lut le mahse chhuata thi sen om che awa mu a khonge om awati a anni chuan atlan bau thuan lo soya nangni milak tlak lo hawti in a vin hloma hun te lo liamin Qianqian a ron langa amu hil chu mang thalo takalo neya alo tal vak vak har thutin abul chhuata a fapa thi sen lo luak a mu chuan a boy pui ngala jawli tia kawin damdo in a pan pui doctor hne na chuan a fapa chu chan turin angena
doctor chuan afapa chuan leukemia aneya a enkol nan poisa tam takan ma mo tur thu le zai nga la ngai tur thu a shile engzat nge ngai don a hanti chuan million khat lai lo nga ya anei si lo chu alung ngai hle a afapa chu enkol masa turin le aman chu engtikon zong powa aron ngai to tur thu a shila poisa peksa angai lauti ma se nasa taka angin ta ka chuan a phal sak ta sham an soirem chia dia chuan jing chawaron langve le hlol doctor ho ne na chuan tu man kha son kha enkol suang cheu aron ti a ken chuan chu tianga tilo tur chuan a ti rekin jing chaw chuan kumnga lai tlan bawa ka zon mu lo che iringem ni a ti a doctor ho ne na chuan a enkol apeng chuan in shia ang a ti a ken chu alo hoi phok le doctor chuan an oxygen nim tir chu a phoi saka chu tianga tilo tur chuan a nge na mahse an zom ngam si law jing jaw ne na chuan enge kalaka hian i du a ti in a zo ta rimota chingchi in khonga in min kal san shamro ka fapa hi enkol tirla adam theinan engpo ka ti ang a ti a jing jaw chuan engpo mo ti in a zokun nyama kasala changang che a ti a ken chuan nang hi sakolini hi zangai na poi nei lo a ti a afapa kharon chong chuakin nu a she om lutuk aron ti a ti ngai na she to si law jing jaw ne na chuan ole isoi anga piang chuan ka omang isala chuan ka changang a ti tange nge ani po chuan naupang chu enkol na petor chuan a signal nga la an nor lut ve ta nga le jing jaw chuan kian chu na yin tikha chuan ka thu hnuaia kuni ni a kasali ni ti in shereng to angche a ti a akal san ta ngal klapa lo langa pachen khat an lo om khoma an na chungchang te lo soin an lo nui hwa jing jaw khan kian kharon kai lutin an ma a adin tira midang ho chuan awa chelo ve akonga te ro puisi khumlama a zeidon lutuk avunte chu anau hle mai an lo ti hloma jing jaw chuan poisa the phein in phel chen ta che I na chu I shiat kha ati a ken chuan min ti za mo I lo tum renga ati a she tak chuan a in hlip chen ta mai midang ho po chuan poisa churon the phein in phel zel tur chuan an lo ti a ani po mituit la zoi chuan a in phel zela akora han phel tur chu a she kher mai jing jaw po chuan nuam lawa ti chana chutakara papakhat vakal na yin nula zan in chu ka ne na ira kang nuami ti don lu tuk ti yawa khoya tum chu jing jaw khan ron tlo sonin kalson turin alo ti ken ne na chuan poisa imamo ani ti ro keman ka pe angche ti in poisa mang chuan avom li a chap zoi chuan afa patan chuan ti in poisa chu achara hospital alo omle to in afapa khan bone marrow transplant ti alo nga ya mahse amilan van ema wang chuan alo lungai hle a akyanga chuan mipa pakhat alo oma lo hne min apai bechinem a hanti chuan jingjaw chuan a hwa thu le a pui don lo thu in alo chang chupa chuan lungai su ti dan kan ngai twa zel don ya eitur ka vala yang che ti ya asama chu sak chuan jing jaw le me che pakhat hian an lo mu a chu nu chuan ken chu afapa adam lo lai pon mipa ala thlem zel chu anya alo ti a jing jaw thin rim chuan va pot thawin nang hi ini na I the ngilem ni kasali ni ti in sherengang che chuan mipa dangte I lo lem vela hospital a hanti a mahse lawin soifia ve atuma ani nen kha chuan chian moi lom kan ni alo ti jing jaw ne na chuan afa patana bone marrow transplant tur chuan ange na alo du law ka fa po ani ka ring nek law alo ti a meichhia kharon kalin ni una pa jing jaw ifa nge ni empty test kha acha ang alo ti a kyan chuan chu nu ne na chuan jenjian lo ngoi ro midang chung ko boina alowin ro su ati a mahse jing jaw chuan lo chanin izak na nge ka una nui thatto a ani hi lo ti boi tum hlek su chuan kha ison kha ka chan ho lawang ti in an kal san da ya
Qianqian chuan a zui pui sham tur chuan a ti a mahse kara tlanin jani khan unapa so min lo zelania a han ti a dar thalanga tang chuan a han ena a khongai ve deuh bawk si mahse driver ne na chuan tlan chak turin a ti ta zawka Qianqian chu konga chuan tlu in khongai in ka fapa pui sham ro ifa ni ve thawa sin ti in a chap zoi zoya hospital a fapa chu a thian pa khan lo puya awa then chuan a chauh mel hle a fapa le a thian pa chuan tingi an lo ti vata a tha thu in lo chang a fapa te chuan anu keima wangem ni ilunga ya mi ti anga pa ka nei lo wangem ni ti in pate wanga hi ka pa ni mai se a han ti chuan a thian pa po chuan lo nuin te reng mai ti in lo chang ve a Qianqian chuan kalungai hleinem boya ti in lo stil chutia an pathuma an lo in bevel chu room po na changin chingchaw le Qianqian lo sha in Jan chuan azak thei lo hle mai a son so ifa party in a soya chutakara mi padang thlem na na mang boka alo ti li a jingchaw thin rim chu valutin anaw te ne na chuan he no pang hi lo shwai chuak ru a ti a Jawli le Mr. Wang chu an shwai chuaka Qianqian la angonga rekin banga anam beta a ne na chuan nang hian I thil tiam ilati lo tling re hleinem kalaka tlan bo tum boi su angche a ti a Qianqian chuan tinge min tha jok mai lo le alo ti le a mahse jingchaw chuan ala hun lo ti in a chuaka jani la khan cho alo ti mel hle a chuak zui ve ngal pona chuan tu te emokolin atana thil te tura shelin Qianqian chu da chasak turin a ti a Qianqian po chuan a fapa mulai chu alo puya chutia a thu hle hle lai chu nunglama changin tu emo hian thil a run hnim tira ni kho shelawin a ta ngal an shwai bau zui ta daya a run harle chuan in sak lai ni taka alo oma phuar be in alo zui bok mi pachen khathian an lo huala an ni haula chu an hur melin poisa kan nei lo mel hle a aka an no na an po thlak chuan tu tengei ni min chwa va ju ti in min khoya ni vai chuan li jan jawan a chwa haula wang che u a ti a an ni chu an lo nui war wara ama min ti tira lom ti in khoyan tum wa nei thlak takin Qianqian chu tal chhuakin tlan chwa atuma mahse manin chhuata an bo beta akorte chu an po hon sak chutia an suan lai chuan chung achunga thil thlengte chu jingchaw ti ani an ti wang khan a reu ru chu an hle maya a fapa angai tu em po chu khongai hle ma se thlantur nei to lawa in nga in ama bo betu kapape tin atlan thuta ina chang chuan azwang tha a jingchaw a ron thleng ve che bok vane thlak takin Qianqian po analo hlawa a ron harle chuan hospital khuma alo oma akyanga jingchaw kha alo chu a hne na chuan iwa nei le mai izwan na khan net lo lo se chuan inun na ichan nge yang alo ti a chu mai ba ka inun na hi chu tim maya atop kala phal hleinem ti ya chwa a han tum chu lo van betin a hne na chuan Jawli hi ifa padik takani sin khongain bone marrow transplant chu ti shamro ti in lo ngen le a jingchaw po chuan angai to tange nge Qianqian chu Mr. Wang nen lo chu in alo nema Qianqian chu lo wa ha chol turin ati mahse a tha thu alo shila a hliam ta chu engma ani lowe alo ti tlata Mr. Wang chuan tinge test nei ati kher ni genetic resting le bone marrow test ati le khera huna du mai si ti in lo phun Qianqian chuan ichawang nangma loveres la ate chuan akal ve maya akal no lok chuan jingchaw run chhuaka thin rim dewa run bia in a report ken lai chu a mu Jawli chu a fapa ani lo ti in a han soi chuan Qianqian chuan ani theilawang I fapa nge yani alo ti a chutia anin hnial boy lai chuan doctor run chhuaka a report ken chu ata ni lawin midang ta zo ka ni thule an report dik tak chu a han pe a alo in mil nge ya
Qianqian po a thoveng sot Jingzhao po chu a in beng dai ve dewa mahse genetic testing result ve thung chu alo in min lo Jingzhao thin rim lutuk chuan so if a pason so ka bone marrow hi kan pe hau lawang pe non le na a po ti in a thin rim hle a chu an result chu jani khan doctor lo thamin alo siam danglam tir hi alo ni a poisa tam tak alo pe bok jani chuan ka ko ngai oma I in chhir don Qianqian alo ti a ani la chuan Jingzhao puina dilin alo suya ange na ake te wan ma se ani chuan alo pui du si lawe beidong tak chuan a kalsana nursin Qianqian ne na if ba chuan transplant ati vat lo chuan zan in po hi adai kher lawang ati a akalsun ma chuan Jingzhao po chuan alo she thoi ve a akara chuan in ngai to in a thin rim hle a tingi he tianga ka om ti in ama le ama chu a in bia a Qianqian chuan a fa pamulai chu alo om puya lungai em in transplant ti tur a mu thei si lo nen jawli po chuan nu lungai su o ti in a hnem ve a thi po ni ila kalo pe non le huna ifa pa thau ni le ka du ani ati chuan alung chhia chu in sum zo lowin atlan chhuaka pona chuan awa chapta ringot mai chutia a chap chu Jingzhao khan alo mu a khongai ve deuh bok nen chuan a sha lo chuan transplant ti tur chuan alo rem ti a Qianqian te hne na chuan nurse chuan transplant ti tu turan mu thu a ron shila arang thei angber chuan anin prepare ngal angai a ron ti a alom hle chuti rualin Jingzhao po in zaina khuma alo mu a doctor chuan nangma ni pe ti hi shri du lo tak tak amu alo ti a ani chuan angai lo ve ti in alo changa ti chuan an chan ta bok jawli po operation turin an nor luta pona chuan Mr. Wang nin khan an lo ngak doctor ron chhuat chuan an lo zot vata doctor chuan in zai chu an hlotin thu in alo changa Qianqian chuan tunge an mani puitu chu tia a zo chuan kan dam lo te phalna lo chuan kan shil thei lo che ani e ati a ani po chuan ole ani chuan alo ti ve mai Mr. Wang ne na chuan kalom lutuke ati a Qianqian ne na chuan chutia ngai tu angai lowe alo ti ve bok mahse Mr. Wang hian Jingzhao in transplant kha akal tlang pui ni ti chu alo sheru ve renga Holway ankal chu Jingzhao te nen in tokin ani la chu alo chak lo hmel hle maya banga von na anda chu wanin alo kal ve a mahse an mania mu ve le a thla nga la Qianqian chuan a bianga beng popin nang hian min pui du lawa ila sha ang ati a kalsuna tum chu lo wanin tuna chuan ifa pa pon en kol na amuta a ithil tiam kha e hlen nge yanga yang ti in zoi tur chuan ati mahse ani chuan nang hian min pui re re hleinem kangen na sat viau che po khan enga ma min ngai lawani kha alo ti a avon na ti tlaniamin anama Jingzhao chuan ani chuan ti in doctor ne na chuan jawli en kol na chu ti top turin thu chu a pe a Qianqian chuan hospital ani hi I thu in iti theilo alo ti mahse ani chuan ka thu hnuaia omani he hospital hi alo ti a Mr. Wang khalo in rolin Qianqian ne na chuan apoilo hospital dang thatak tak om chawalom kan transfer donia alo ti mahse doctor chuan an hospital chu tiang zo nga an that fal na thu le transplant tu in helai ani lo chuan a pe don lo thu alo soya Qianqian chu ne tumin Mr. Wang po chuan ramdanga kan kal mai donia ati a chuti chung po chuan Qianqian chuan nilawe ka fa panun na hi ka da kham theilo ani ti in Jingzhao ne na chuan irwal chuan kalau kalang ati tange nge a azui ta bok Jingzhao chuan a ina shwain khuma chuan anam tlu a khoya han tum chu alo chang ve tlata apumna a chuan a khong pal Jingzhao thin rim chuan a phone mang chuan doctor kha kolin a fa pa en kol na chu ti top turin ati le a mahse chu tianga ti lo tur chuan alo ngen nangma tilom turin thei top ka chu ang ti in angen chiama ti chuan a sut le ta sha ma Qianqian ne na chuan a tha e
kava in bua lok do na chumi chuang chuan ni om dan tur lo zirang che ti in magazine a pe a akal ngal shower chu onin a in phu tira a rilu chuan engthil te ship nge ka ti tak hi ti in damdoi an chaw te chu a eya a let le chuan Qianqian chu khuma alo mu a azuk pan le azuk fo pa mahse ani chu alo chei lo alo do deuh top chu lom lawin jingjang chuan min fiam mem ni thoro ti in chuak turin a ti a Qianqian chuan ngai damadi le mahse a room atang chuan anam chuak ta thowa room a lu le chu adil nia la mahse a hong do lo chuata omchung chuan doctor kha avakola enge ka fa pachung chang a han ti chuan ani chuan tuna chuan anin huna pa ngai thu in lo changa alom hle li jingjao kalome ka fa pa treatment iti top lo wangin ti in lom thu chu a shil non le a alung chu a che hial an dan vel chu jani ne na khan tu emo hian lo report ta ani chuan anom na chang takaron shil turin ati a alung oi lo hle Qianqian chu ko nga lo kalin jani khan lo changa a mu ve le chuan moi lo tak tak le tham lo tak tak chuan alo tong khum vela tunma a i moina wanga ilar theinen tuna chuan hanin ente engma inilo hei hian min ti lom hle ani ati a Qianqian thin rim chuan na benga nang hian min benga mo a han ti a alo beng non le a ben ve han tum chuan a kutalo man sak jiani ne na chuan nang hi ini tiro generic report lo ti danglam tu kha ati a nangma wangin ka fapa a thi pha che pasin ti ina tong khum ve a ani po chuan lo ni po ni ila engma fia nei nei lo alo ti ve Qianqian chuan engwangin nge hetia ngai che tak mai orphanage homa kanom lai te kha chuan kanau ang cha in ka en che a ichunga ka tha em a ati a lo nei war warin nang ka chungai tha amo nangma wanga ka thil nei tur ka nei lo na sajia hi isha em ti in homa andu sak che a chutiang bokin skola po chuan tu na una pajing jawin kai ai angai sak che a ati a mahse nang ni lowin kai hi anu pui hwal ka ni to a ti in a in hnem le vel Qianqian ne na chuan ka timwal phau khopang che chuan ifa pa po khan atwa rang ati a afapa alam tel chu alo du lo hle a nam tu in nang hian ka fapa ti boy tum hlek su I kut mor po I to ka ni chuan ka thadu mayang che ti in azuk khoya jingja waron thleng hlole Qianqian chu porsonin engthil nge ti nia isha ta ti in a ngonga are ka jani la khan min tha tumani ti in lo hek ve boka Qianqian chuan do ta ni kha asoi alo ti ve a thla in Qianqian chuan in soi thiamin omzia omdon lo ti sha in ngai damadi la jingjang ne na chuan inin nei don ti te kalo sha a kalom pui cheu ti in kalatum mahse ani chuan nang hi ithil minru tur azo ma lo chu ka kutata I chuak lawang ti in a shila Qianqian chu akal ngal dai jani po chu namin enge ti nia in sha ta nang po alo ti a jani chuan ka thiam lo po ani lo ti in apu chele hle a lu ti haiderin jingja chuan alo van vat hospital a kan kaldonia ti in a poma jani chuan angai kher lo asin ka driver ka lo ngak thayania I boy mai mai ati a ani chuan angai lo ka swai thei che alom alo ti ve chutia anin pom lai chu Qianqian ron le chuan a ron mu a an meng phok le Qianqian chuan ka phone ka lak thei nila ka ron la don ti in chhuata mi chu achara ril runna ti sha tak chuan akal sona alyam nu chuan jingjaw pon jani chu chok tirin I driver chu ko mai ro ti in akal san ve tangal da ya jani po alom lo mele hle Qianqian chu an chia lo in I thidon khop mai ati zuya